He khawvelah hian hmun thuk tak mai pakhat a awm a, chu hmun chu Mariana Trench a ni. A hming hi chu inhriat tawh ka ring a ni. A chhan chu school naupang kan nih lai khan Mount Everest chu khawvela tlang sang ber a ni tih te, Mariana Trench chu khawvela hmun thuk ber a ni tih te min zirtir tlat a ni. Minawlpui chuan he michin hi kan hria ni mai thei a, mi tlem teh chuan helai hmun mak danglam bikna leh enge a chhungah awm tih hi an hria a ni. Helai hmun hi Pacific Ocean thlang lama Mariana thliar kar bula awm a ni a, V-shape anga awmin km 1005 thui leh meter 10,100 zeta thuk a ni. Mount Everest hi meter 10,000 velin san belh leh ta se la, chu chu Mariana Trench-ah hian thlak ta ila, a pil pha vel chiah chiah dawn tihna a ni. Hei hianin helai hmun thuk ziah hi a sawi fiah mai awm e. Kum engemaw zat chhung kha chu helai hmunah hian thil nung an awm theih rin a ni lo a. Nimahsela kum 1958 khan Soviet lawng video hmangin scientist te chuan Mariana Trench hi an zir chiang a. Meter 7000 zeta thukah chuan thil nung a awm ngei tih an finfiah ta a ni. Hemi hnu hian thil nung thahnem tak a awm tih finfiah a ni chho zel a. Hei mai bakah hian helai hmuna cheng nungcha te hi hun leh ni te hianin an nunah nghawng a nei ve lo tih an hre chho leh ta zel a ni. He hmunah hian bacteria chi hrang hrang, hnungzang ruh nei lo nung chi mai bakah an nihna hriat chhian ni lem lo thil nung thahnem tak an awm bawk a ni. Kum 1960 khan Swiss researcher Jack Piccata leh a thianpa chuan he hmun hi a tawp thlenga thlen tumin an bei a. An thian dun hian tui chhung meter 10,100 zeta thukah minute 20 bawr vel chiah awm mah se, Mariana Trench-ah hian thil nung an awm ngei tih nem nghet turin an awm rei tawk a ni. Khatih hun laia chanchin sawihlawh ber pawl a ni nghe nghe a. Mariana Trench boruak hi a danglam hle a ni. Tui chhunga luh pangngai ai hian a let 1100 zetin nawrna nasa zawk a. Centimeter khat bial chhung hi tawn thum vel zel rihna in a delh ang a ni. Hetiang khawpa thukah hi chuan thir te pawh an kul ngawk ngawk thei a, nimahsela helai cheng sangha te hi chu a nghawng ve lem lo niin a lang a ni. Helai hmuna nunna nei cheng an hmuh chhuah chauh hi thil mak thleng a ni lo a, kum tam a ral hnuin Jack Pickard-a thil chhinchhiah bu hi hai chhuah a ni a, a thil tawn a ziah te chu mi tam tak mak ti a ni. He lehkhabu ah hian Jack-a chuan Mariana Trench thuk lam chanve vel an thlen khan thil bial mit eng tak naiin an tui chhung luhna hmanrua chu a hel tih a ziak a. Hei hi a hmuh sual a nih loh thu leh a mit pawh chiang taka a hmuh thu a ziak tel nghe nghe a ni. Vanaihthlak takin he thil nung hianin a kalsan leh a, vawiin ni thleng hian enge a nih tih hriat a ni ta lo a ni. Helai hmun chanchin kan hriat tlem em avang hian he thil hi tui hnuai khawvel atanga lo kal nge Hmanlai ramsa tih kan hre thei ngai dawn lo a ni. Hmanlai sawi takah chuan kum 1985 khan American lawng Glamour Challenger hmangin mithiamte chuan helai hmun leh a tuipui chhuat vel te chu zir chianna an nei a. He mi tum hian Hedgehog an tih mai thir tlang sei zet chu an zir chianna kawnga pui turin an hmang a ni. Hedgehog chu tuiah thlak a ni a. He mi hnu rei vak loah hian an computer te chuan rimak danglam tak tak an chhinchhiah a, hei chhawk hrui thlunna pawh chu a put zung zung mai a. Scientist te chuan he ri lo chhuahna hriat chhuah tuma hei chhawk pawh chhuah an tum chuan an thei ta reng reng lo mai a ni. Tui chhungah chuan engemaw hianin a ham tang tlat a ni. Darkar li vel dawn an han buaipui nak nak hnu chuan an la chhuak thei ta hram a. Nimahsela hei chhawkah chuan thil sehna hnu hma an hmu nual mai a. Hei mai bakah hian thir hruite pawh chu a pawr seng sung mai a ni. Lunga chuangte chuan an hlauhlawm em avangin sorkar thuchhuakah chuan hei chhawk chu lung atang nia sawi a ni a. Nimahsela kha minia lunga chuangte khanin lung mai mai vanga buai ni lo tih erawh an hre chiang hle a ni. Official taka he zirchianna hi puan zar a nih chuan ni danga an zirchianna neih thin ang tho a nih thu te sawi a ni a. Mariana Trench mawngah hian Tlang te a awm a, nimahsela he zirchianna an neihna hmun tak hi chu hmun zawl vek a ni thung a ni. Hei mai bakah hian lungte chu awm ni se, an khawl nena an intawh hma khan computer atangin warning an dawng ngei ngei dawn a ni a. Chuvang chuan khang thil hriam ri mak tak tak te kha vawiin ni thleng hian tumahin an finfiah thei ta lo ni. Hemi thil thleng tho hi biologist te chuan uar deuh hlakin an zel din ve leh a. An data te an la khawm a, an en dik hnu chuan khatia hei chhawk man bet tlat tu kha Megalodon niin an ngai a ni. Hetiang sak lian chi te hi tawn 50 zeta rit niin meter 22 lai sei te an ni thin a. Kum maktaduai tam tak liam ta khan an mang vek tawh nia ngaih a ni. Nimahsela report te hi a dik a nih chuan he khawvel hi an la chhuahsan lo mai ni lovin Mariana Trench ah awm hmun an lo khuar reng tihna a ni ngei ang. He ngaihdan hi chhan nei lo tawp erawh ni bik lo a, scientist a chuan ha lian zet mai, mihring kut phah tiat lawih mai an hmu chhuak a, hei hi zirchian a nih hnuin Megalodon ha ngei a ni tih finfiah a ni. Kum eng emaw zat kal tah khan Japanese sumdawng lawng chu helai hmunah hian a kal a, vawi leh khatah lawng chu boruakah vurh kang deuh lawp hi a ni a. Helai hmunah hian suar khauh tak emaw, tuifawnna taka awm lem lo vangin a mak ang reng hle a ni. He thil thleng hi Mariana paltlang ve tho lawng Federico Padre chuang ta chuan a lo hmu a, boruak tuina taka inphuh chho an hmuh chuan mak an ti hle a ni. Tun hnaia thil thleng chanchin sawi ve thung ta ila. Tun hnai mai khan scientist-a chuan helai hmunah hian jellyfish mak danglam tak an hmu a, a chang chuan alien te nen pawh an inang lek lek thin a ni. A ke te chu a sei hle a, rawng sen leh engin a in en chhawk bawk a ni. He jellyfish te hi jellyfish chhungkaw pakhat, Jellyfish prosota an tih mai te zinga mi a ni a, a ei tur te a chang ngat ngat mai thin a ni. He jellyfish hi Mariana Trench-a hmuh lar lem loh tak, Submarine Peak of the Enigma an tih mai hmunah meter 38 thukah hmuh a ni. Alien zawngin van theng rengah kan zin a, nimahsela zawn lohna tur hmunah kan zawng a ni mai lo maw? Kan thil zawn hi kan hnuai lamah te hian a lo awm reng zawk te hi a ni thei mai ngem? Nang eng nge ngaih ve dan le?